kan in lua kha mizo ton hriat ming le khuwa le veng tarla narim don lova kan lo hre thiam don nia kho then khaten enga ma an ngai lem lo an nui liam pui mai thei hi kho then khate tan chuan alo huat thala viau theya mihring ril ru su khle kai nang lo ang deuh hian kho sang po hian ril ru su khle kan neya then khaten he tianga kho chan chin emo kho ming langa thil thleng han tar lan hi an ngai thu tak viau thina aziak tu ngei po hian he tiang thil thla le huai chung changa kho ming langa ka zia wangin FIR an the lut lo chau to a chu wangin ming tar lan chung changa hian ka phim khur taria wa atam zoka hi chuan atong tu ten soilan poyan ti lem lo te po thil tha jok tur ni aka hriata wangin ka thup sak zeu changa om ta fo mai khaile kan soi tu lama lut leila atong tu soyangin kan soi chole mop mai don nia ke hi ka pian le mur na chu mizoram kho thlang lam dai ni ma se ka pasal hi barmalama tang ron chuk thingzai thina ni wangin kan khuwa chuwa sanin ka pasalin na atho na huna pia nga ka zui kual ve thina ko then khata kum hi khat kumli nga don kan cham tum te po om thin helaya hian tle ma soi pen thui du deuh ka neya soi tong khan ka pasal hi barmalam mi ka ti to kha he thu ka han soi tangot po hian tle ma min hmuniama min en he deuh sa te po in om mai thei amai ro chu barma piang le selian ni ma se ka pasal hi anam ang zong chuan za hau namania mizo dik takani he thu ka han soilan kher chan chu mizo te nam tlem te kan nia kan om na mun le rama sana wanga kan in thliar na salutuk hian nam tlem te ni si hian dai min dana thla tulama thi sen in zom chul khat wol ni si hi kan tong kam le kan che zia hian mi hranga min chu azowa kan barmalam u nau tenen kan in kara po he ma thlak fo mai hi chu aril runa thlak thin ka ti chuti rualin barma chunga cheng zong khi kan u nau le kan thi sen zom puite an ni hau lova kol kan tiang chi te le mizo te ne na in zom na nei mi alo tam takan om ti hrenon le ta ila zo na thlak le kan thi sen zom puite kan thlir dan le kan ngai dan hi kan herrem wata nga in ka ria nam nuk khoi phathil ni ma se ke me chelung molte hian ka han au chu pui ve ma sa ni e chu tianga in son kuwala na tho tura omna hmuna pianga in son le mai thin kan nia wangin tuna kan om nge tak na khuwa kan lu ma hian kho som chuang la ya kan om manin ka ria nupa a kho sa kan ni ba ka fa te kan han nei ve ta ka phe chuan an na kan tho sak te ina om ve zel khathil rem changa ni to lo wangin khuwa kan kalna apia nga in lua tur kan zong mai thina thingtlang kil khor dewa po han che that dewa lua mai thei tur lo om ve mai zel tum khat chu mizoram marlam kho pakhata thingzai tur bokin kan lut le a heti la hian kan famma sabera piang to a akal ve thei to nge chu khuwa kan han lut chu khodanga po kan ti thin dan ang thovin in lua tur kan zonga kan van nei siamin khodai tlema fal dewa asam type in la thar thang reng tak lua tura lo om lawa kan lua zui ta ni kan lua ma hian kan lua turin chu anei tupa parolin sak zo atanga rei lo te a thi sanani thu kan hrelok sa chu tiang hre chunga lua ta tho chu kan ni ke hi mizo nu zinga chuan nulian lo pol ka ni ka ringa tin te to na ka lain sapan chi ka lo ni boka tuti chung chuan kan pa zuya mun sang ka tlo kol na lama ma nia che tlat ngai le achang phei chuan ram nuai thing zai buk lama kan pa in collaboration na lak hlana ma ni lo ria mai te po ka neya ka hlau ngai lem lo atira chuan han hlau ru ve deuh mai la ti thana lo nei thei khop maya tin ka hlau lo lamani ve te po ani ang ram huai thla ti lampang phei hi chu ka tong lo boka launa ka nei lem lo ngo chung ram nuai ria tum chuan hetiang ram huai ti vel ai chuan ram sa savom ti te kan mi hring pui te ngei hi ka hlau jok chu tiang mi chu ka nia wangin kanin lua thar tur chu anei tupa in thlani kal ta vel maya athi sanani ti hredang chung khan launa em ka nei hran lo
in kan lua zana tang hian thom kan hretran zui ngal chat maya ma se khati lai khan a hrang ani ang ti lam kha ngai tu na lama po lut lo soitawng khan kan in lua hi tlema fal dewani a kan thenom te ne na kan in kara hian metar zanga vel don chu atlak je karing in kan lua zan hian eng mo ching fela kan boi ve nak naka wangin zandar som pakhat bulama kan mu man chawa chutia kan han mu chu mutpo kalam hil man lo kan kom chak lam atang chuan sawa ram ti don ani chi a si lo zo te ram ang lek lek a ram dan tak po kha ka soi thiam lo ring si lo ma se kan in atang hria thei tur si hian a run rama ka soi tawng khan ram hnuaya ngu hnuaya po riak fo kan ni a ram sa ram mak ang reng tak te tin sawa ram dang lam tak tak te po ka hre ve fo to a hemi zana a ram ri ka hria te ro hi chu adang tlat a ram ri kha ring po ani mi alowa ma se bengalu em mai thunga a ram ron rik chi a khan bengalu deuh ngut ni mai hian ka hria kan kom chak chu ram hnuai ani ngal mai awangin ram sa emo sawa engemaw ani ka ring maya a ramin bengalu sia muthil thei heklo kan pala amu hil to bok nen kamu hil theilo ning lutuk chu ka tho loka torchlight nen pona chuakin thil ramri ron chuan om vel chu ka han ena kan kota thing fak bung tongchen vel lo om chu charin nim chu ka han vom ri suawa thok chuak emo tlan ri thome mo po a om chuang lo a re zui ve mak mai thung chu tiang chuan chu mi zan chu engma boina tok zui lem lovin kan mu zui ve le tam mai ani ma se kha kha bul tan na chawalo lani zok kan fa ala te deuh si a kan pa te na tho na lama po riak ve thei kan ni lo wangin kan pa ten na kan pa ten na thoka min ria san tak nuwa chuan ka fa pa nen chau chuan in kan ngak zui ta a kan pa lai kha chuan thil dang lam engma kan tok zui mi alowa chutia kan pa te na thoka an ria lu zan chi atang chuan thil dang ka tong zui ta ni mi khwal chan chang kan lani a len na tur tak ngial po kala hre heklo kan nu fa chawa om kan ni bok nen zandariat po arik ma in kan mudaya soitawng khan kan mi hring puite ber hi an hlau om ka ti to kha kongka po ka kal uluk khop maya socket ball manga kal mai po du tok lovin in chung lama tangin chempuin ka hol kal le thlap nge zandar sombor vel chu ani tawng kongkhar ron in hong ri rok thom ka hriata wangin ka har zoka ka tho chuak zui ngal wata chuta chuan ani thilmak ang reng tak ka wa mu tak ni kongka kalna atana chempui ka man kha kongka bullok bangrela chuan felfai takin alo in tung tha na kongkhar po alo in hong vek mai ni chu kamut don khan chempuya hol kalin ka kal thlap khani sia makkati ang reng khop mai chem chu lo tlain chuata te lo om sela chuan ala hria thiam thei maya kongkhar ti che zong te poin alo tladai theianga ma se kongka bullok bangrela fel tha na ain tung si chu amak na la yani kongka chu ka khar le a chumi tum chuan chema kal to lovin hruizen kan nei sa mang chuan kongka chu ka tron ta zoka chumi zan chuan thome mo thil dang lam te chiam hriat ka nei to lo na a ka ngai bel nge ka hrelo kan kom chak konga chuan sili parabuna kal ri thlep ang thom ka hre zan khuwa maya hemi tumpo hian ram huai le thla lampang a in tu te emo om hlein min ron ti thai mo ni chu o kala ti fana hemi zan hian zan khuwa in kamut mu mal lo pha nge ni atu khuwa lo wara kan in le a che vel te chu ka han en kual thuaka engma mu phei chu ka nei lem lo tin launa po ka nei zui lem lo bok chumi kar tluan chuan zan lama thom neu mut ti tui lo tur tok lek si min ti har tok hi om deuh zia achang chuan kom chaka thil han tlari dup te achang le in chung lung thila ron vom ni om tak han ri deuh thot te ka hre fowa chu tianga zantin kan hriat fo ta ka chuan engemaw tak chu omani don hi ti ril ru ka pu a
ma se han hlau chia ma chi ai phang kha chuan ka om pha chuang lo in rin nia ka pasal ram riak ron hoin kan pa in min ron om pui nuwa phei chuan hlauna em ka nei zui lem lo kan pa bula po engma ka soi chuak hek lo hemi zana zan ria kan ei kham mun ka phia la hian a lom thil mak atak nge yami taka mu tak chuni hemi zan hian ka ren ta enga a thima wanga mu sual palani lo zia chu kan pa nen kan mu da nain an ve wangin a chiang khopin ka ria cho kan ei kham ka mun phiatin mun phiat thak ong zona bol hlo ka han phiat liam tur chu mun phiat thak ong atang chuan kut pha ringot thi aron in zen chho thut mai ni chu ka mu dan chuan tuya kutemo ke emo kan chia ria wanga arong da deuh hlung hi ang berin ka ria a kut ron zen chho chu a phar kak tha mai bok chu thil ka han mu chia chu ka tre thuata kan pa po ron hoi watin mun phia thak na ong atanga kut ron lor chu a mu chiang man ve hle ani ti alang reng mai rang takin tos lai chu a chua pon lama tlan chuak zui ngala in hnuai lama tlan lutin azuk en kual popa reivak lova lo chole in mihring an omem tin kalo zot wat ma se kan pa chuan min chang lo a mel atangin thil dik zan lo engemaw om ti ka hria zo zui zel ro ka tum chuang lo thung chu tiang thil ka han ton le ta ka chuan a ria zana ka thil ton mak ang reng tak chu soi chuak zui ve ta in chung thil ka han soi chu kan pa chuan kan in lua hian danglam na ria wa ne ni hi a tim maya engma soi zom bik lo chu tia kan nu pa kan tong mek lai chuan kan in chut ne em hian ron in soi lopa lir na devin ging ta se chu chuan min soi dual se chu tiang chu ang berin ka hria kan pa chu rang tak bokin atlan chuak le a ma se engma mulo bokin na lo lut le a lua reng chi poni don lo hi a aron ti luta ke chuan nga ti ngut mo engma ni lovang min ron ti thai mai ani ang lo ti ve thungin kan pa chuan ni china kut pharon langot po kha in hnuai lama tanga ron zen chi ani lova a zon taka khuan kal khanga oma khatianga ron zen lu theina tur in hnuai lama tangin kwa om lo ati tamaya chu chuan engki mati chiang ta in ka hria a chan chu kut kha chiang takin kan nu pa in kan mu ve a engemo thom danglam tak ka lo hre ve fo to bok nen amma lau ngai hlei lo khan ka lau zui ta deuh tlat mai ani chu chumi zan chuan ngai ngam lo ang reng taka mu zuin kan pa po kha angai thazan lo ti ka hrerenga amu hil bik mi lovin ka hria kan fa pa ero amu hil sak thunga zandar som pahni aridon nai to ang tia chuan kan fa pamulai chu na nei ti hriat tak hian aron tre chuak thota a trap ta chiam mai kan pa po lamu hil lawani wangin aron tho chuak ve thuaya kan fa pa chu pomin nute ka pe ngal wata chuti chung po chuan a trap chu abang theimeu ulo kan pa chuan eng ti ziang e nia na neem ni ron tin ka hriat bik lo thuwa ka chan lai tak chuan kamit sirin kan khum zon chi thanglama engemaw pheide uvuai ka mu wangin tukver lam chu ka hoi thlawata chutia ka zuk hoi thla chuan thil mak ka muleta tukver pon lamdar thlang chana tang chuan papakhat hian min lo bi reng mai chu ni in akut pahni tukver dar thlang alang chu anem ve a akut thla po khalang chiang takani khu tunge kati rualin kan pa po chuan ka hoina lam chu hoi ve fatin kan pa po khan chiang takina mu ve man nge in karing dar thlanga mi pa hmel lo lang chu kum som nga chung lam om hmel pu mai cher tak biangki ven vun mai zur lam pangani ka pa chuan thote mama khapuala zanin chu kan boru ka fu don tlat lo atita a keipo chuan ka fapa chu pozui ngalin kan pu te in lama khan riak chhotiang u mutmu kan tua mu mal theilowang atita a zanlaya kan in chu chua sanin kan pu kan pa ten thing an zai sakte in lama chuan kan chho zui ta ni kan pu te hi chung ko fel takan ni a
chu tia zan laia kan han kai tho po chu thata ka min lo chonin nu ber chu aron thowa kan chung kuwa in pobor lak chunga min lo mu chuan thil om zia min lo zot vatin kan pa chuan a kapi thil dang te chi mani lo kan in lua khu keima ni chau lo devin kan om thlata ria chi po ani lovin ka ria karon chho puya ni hi ati mek lai chuan an chung ko pa ber po ron tho chuak ve mekin kan pa thu soi chu aron hre man thua kan ni ti hriat tak hian tonin neem ni ti ron zot ngalin kan pa chuan aria hlana kan thil ton zong zong le zan in zan ri ai khama kan thil ton te chumi nuwa zan laia kan thil ton le zong zong nen chuan a soi ta veka chung ko pa ber chuan mi in soi hi alo dik tak tak ani mo khu in khu parol in ani a in ron lua ma thani vel kalta khana boral hlau maya u le naw thi sen zom pui nei lem lo van lai tla ang maya kan khu aron om ve ni in pian le mur na lama chuan champhai lam chuak khi ani ome ma se tu mana chanchin chiang takin kan hriat pui lova a thian te le ama hre chiang deuh le akom nai vai dewangai te poin a chung te lam chanchin tu mai nan hre si lova a ruang po kan VCP te ina kan la chho taringot kha ni a vuina le khohar in len pui po kan VCP te in lam veka ani nge nge chutia a thia tanga kar khat na le ka khan no pang then khat khulam daya savave tura kalten thil muan nei thu khuwa athang zui ngal laya nau pang ho soi dan chuan savave tura an kal khan kongka in kal thavek sin in chung lama thoman ria chu en chian tumin konglam dep tukver dar thalang chana tang khan an bi ani ome chutia anjuk bi nak chuan in chunga khan kan mi thi ngei mai kha alo lam duai an tia ma se anuwa pui ting ngei poin tonan nei zui ta zau zawa nau pang thil ton mai an musuala ni yang tin mitam zok chuan oi sak lem lo ma se anuwa patling ngei poin tonan nei zui ta zeu zawa patling thing tuai puwa kalte poin in chung lama room thoman hriat thu te tin khulai veng mora an thenom nai vai berte khuan tonan nga riau boka zana aleng ho tur thom ni om tak te akal thom le an ina thlen nuwa in chunga ve thom ni om tak te an hrefowa tin zanrei mi mudre to nuwa khulama tanga room dat chunga ron kal chho thom te po an hrefowa ni ome chung te awang chuan khu in khu tu mai nan lu du lem lo tlo po du lo po an tam khopasin in lua dona kan han soi thoi khan in ngai poi mo lo mele ma kan soi thui zui du ta lem lo wani kha tin thil thleng to chu a han soi zunga chutia an pa in thila soi mek lai chuan an nu chu a tho na la pindana walutin alba maron la chuaka thalak chu a keu zata he pa hi han en chin te tia ka ma aron phar chi a chu ka phu chiang kher mai mi pathum ding tlar zinga akut zung chari na ko chi a chu a ma lo ka dar thalang chana min lo bi reng tu kha ani ti ka hrengal mai kha pa kha lom ka mu chu ka ti ngal wata an nu chuan he hi lom in nei tu pa parol kan ti chu alu ti zui ve ngal zat bok chu ta zong eng ki ma chiang ta in nei tu pa tharau khana in chu ala chen chil reng ani ti a chiang mai kan in chu lu le chi ni kan hriat tak lo wangin hemi tuk hian kan bungrua zong kan thiar chuak le veka kan pu te ina kar khat omin chumi nuwa mi in noirem chang alo om hlawa chu ta chuan kan in son lut ta ni keini kha ina khan kan om rei lova ma se a then om chi a metar zawela hla om kan ti te ero kha om kum hlunan ni a kan ton ayarap thak zok le chiang zok a ton po an nei nual ani ti an ti ti atangin ke ngei po in ka hria ma se kan ton ani lo wangin han soi chhon ngu tarim lovin ka hria tin an ton anga soi chhon le dan te thiam tok lo chuan dot soi kan ni mai don si a kan ton chin hi soi tamai la fu zok ome khatiang thil kan ton atang khan a ma a hlau nei mang lo thin kha ka doi zo ta a ma nia bu ka ria te chu soi lo zana zunzung tur po in kan pa ka kai tho ta zela
he tiang thil tong to tu ten an hlau viau thin le then khat te phei chuan an dam lo pui hial thin te po hi ka dem hau ulo keipo kha thil ka ton khan kum som chuang fe chumin chen chil zui tim mai la launa khan min kian san lo ani zo kang chu khang mi pathum te kha he thil hi atong tu puthan sang ana ming tarlan poyati lem lo wangin atong tu ming ka hantar langa lau om le rap thak zong ni si lo ram huai chet na chim om le atong tu ta na ha thak tak tur ni si i han ngai thlang u miang tumdanga kan ti thin ang bokin atong tu tong kam angin kan da chuak le don nia kan khoram minga hian mingmak ang reng tak mai kan ne ya chu chu phung phusut ram ti ani amak khan ti ila a minga tang ringot po hian anel om lo sa rui ti ila adik zo kang chu phung phusut ti hi phung soina chi khat mai ni a he tianga a minga ngai nat om lo la hian aramero anuam khopa ngopui mun zol nuam em mai ni in arama dai dup maya a minga nel om lo deuh sangot ma se ram nuam takani kum sang khat zakua som ko kum khan chulai ram chu lova kan neya hemi kum hian chung ko nga in nei tum kan ni a atira kan thu rual puiten engi mo wangin lam hnai lama min nei san dia ka atira thu rual pui nei si kha kan chung kuwa chawin kan nei ta kapa hi ram thadu mi ani wangin ram chin po ria ram te hi a hre thei em maya bu bali na ngei tu ram chi hi athlang nal thin na tho thei vak lo nuwa po lo ram thre apiang in kapa hi lo thlang tuwa atang zela ram chin hriat chiana wangin lo ta na pom to hi chu ke ni point kan soi sel ngai lo lung oi takin kapa in lo ta na apom na mun kha kan wat mai zela atlang pui thuin kumtin thuwa bu nei thapol kan ni zia thok tu kan tam deuh lai phei chuan kan khotla nga bu nga ber kan ni deuh zela ma se ka u te hovin nupui fanawan neya an in dan nuwa ero thok tu kan tlem ta dewa chu wang chuan bu le bal lampo kan nga lutuk ngai ta lo chuti rualin bu chi kan phum zat ang anga chuan kumtin bu thar hlok ber pol kan ni thin hemi kuma kan thurual puiten min chu san nuwa po ka pa in midang chuak ma se ram thana na zong thase na thon lo dewania atia wangin lo chu kan wat zui ta thowa awala hian tuikuk pahni kan chora thoktu kan tam to lova trin ni mun el ol kan wa kha chuan kan du tok zui maya chutiang chuan lo te hal felin kanaw mi panen chi a thoktu mu mal kan nim maya na kan nga ve thin khop mai lo thlo lo huna kar tinariak lu tin kan u naw mai kan ni thin boka le lama chuan a kho har thlak ve thin khop mai kan u naw hi tong tam lu tuk lo chi ve kan lo ni le zel bok nen thama kan ompo hian soitur te chiam kan threlowa om lo wang mai hian kan ngoi dun ran reng mai ani fawang khuwa aron in hertan mek tia kanaw chu kan kho then oma football tournament khel tura kala tul ve tlat maya ani hi kan khuwa athiam polan nei kha ni ve si a lo zo don nai to mi ruala zo man ve lo lawa tan hun lai ta kalo ni bok nen kal lo mai se ka du viau lain achak na kha ka hriat thiam puya ka kaltir ta hemitum kanawa jin kara keima ka zukriak chuan ani thil dang lam tak ka mu tak ni soitong khan kanaw ne na kan ria dun poin soitur kan nei tam lova kan ngoi deuh reng thin ka ti kha chu tiang chu kan nia wangin ma nia han ria po kha a hreom than pa lutuk lem lo ria lu ni chon lama thing te fomin ria lu ni chon nu hi thlam thing fom hunatan kan man thina wangin na kan thok ngai lutuk lem lova ka ria lu ni po hian thing ka fom zoa ni la sang deuh viau ma se na tho zui po tum lem lovin lo vai mim char lak khom turom ang te chu ka la khoma ipte pui khata ka lak nuwa thlam lama chhovin vai mim char chu khai thei mai turin ka sui zoma chutia ka buai map lai chuan kan thlam kom sak lama tang chuan in ommo tiaron tong thom ka hrezui ta thata ka lo chonin chutia ka chon nuwa chuan thlam chunga mi pathum an ron lut ta chun en lai ani a chiang takin ka mu thei veka mi hring pa ngai nen andang lamna engma ka hrelo ma se an mel ka han en chianga ka hriat zong mi an ni lo tlat mai chu mak ka ti ang reng khop mai
tu te nge moi ni chu le in mel la chu ka hriat zong in ni hau lo mai enge ni helama te ron tia ka han zo chuan an zinga pakhat chuan khoming pakhat a soya chu ta tanga lo kalan ni thu in thadewin min changa heta hian thil mak deuh om ngal chu khoming kha fia takin a soya ma se a soi zo rual khan a khoming taka kha ka hrezui thei tlat lo mai ni chu aba ka tong dang zong kha chu chiang takin kala hrevek thung si khoming a soya ro kha chu ka ngai tu non le ngial po in ka hre chuak zo lo tin a soi zo chi a po khan ka hrezui lo reng an khoming kha voi ni lai ka zota min chang ve ti chu ka hria ma se a hnu loka a hma saber soyang tho khan ka thei hil zui le ngal dai zel an pathum chuan eng emo an soya an tong du tlang em maya kan bu a that thu te kumina bu kan nga don thu te ma se fawanga bu a rai hun lai velin lokan ven uluka nga ya abinga lo nei kan nia wanga sa an lo chu adu tur thu te an soya an thu soi tlang pui chu hetia ti kan in koma eng emo kan soi kual ang mai hi ani keima lampo chu min ngai sak em chuang lowa thlam thlang lam do chho banga ke an thlak thla farmaya an tong bor reng nuwa chuan khuwa tlai to e kan ho sanang che zana kan ron leng le ang tia a chan po ka chan man ma chuan an zuang thla suawa an che dan kha amak ka ti tel mai kongka a po chuak tha hle talowa thlam thlang lama an zuang thadiak chuka en zui renga ma se mu turan om zui mi alo thlam nuaya an lu te moni chu o ti in thlam nuai te po ka han bia ma se tu man om chuang lo ka in leng te chu an vamak mai ve mole ka tiril ruwa an lan dan le an che dana khan han hlau tu remo om tin nuam lo tur om angine mo an om lova va hlau lui tral na chan tur po ka hre hek lo khuwa athim tran to tia zanri ein ma ni chawaria kani boka men reng na chan tur om hek lo chokai kham chuan mutbu kai pharin ka bok zala bati ero kala chireng thung chutia ngoi renga ka mut zalai chuan a ma an ron tiang bok khan in omem thlam chhaka tang bok chuan an ron ti le a kalo chan nuwa thlam lama chuan ron lut zui le in kan lo leng le don iwan mu ma ve an ron ti a an lan dan po chun lama mi ang bok khan ni chutia in leng ka han nei le ta ka chuan ka thu chuak ve le mai bok tap chaka chuan an pathum chuan an thuwa chuna an ron lu khan an in hnai lutuk lowa rim dang laman nei om po ka hremi alo ma se chumi zana an ron lut tap chaka an han thu chu an rim ka hre tatlat mai ni chu an rim che em maya ka soi thiam dan ber chuan thlam lu lo rei to sajurwal che tlat na hun thang huk hia ang berin ka hria an rim chuan lua ka potlat mai le ngala an ni pathum la chu chun lam ang bok khan an tong bora ka om ve nei ti po an hremeu lo ni berin ka hria ke chuan ngoi rengin ka lo ngai thlaringota ka soi tong khan an lan dan le an chet phunga lau tur o mangin an khosa lo renga lau naril ru ka pu lo hrim chutia ngoi renga thu ve ta reng chu kamuta chuak chiaya ka lo mu thun turani thlam chua san tura an kal thom chuan min ti hara an chua pa chuan an zinga pakhat chuan in leng te om lai ya muthil te chu a leng te tan po za thla ka lo mole a tiri chu ka hre mana ke hi a zaidam lo mi tong tam vak lo ve ti lo chuan ka du lo zong thila chuan treu ve hlar thin ka ni sa hrim chu ti khera ka hria tura han soi chu ka ngei ve deuh riau mai mutluk sanin du lo chuan ho thuai ta cheu a tu tengei ni po hriat hleilo a len po ron leng to su in beng cheng si ka ti zui ve ta khera ni chu kha thil kha ka ta na nok sak zonga an chet na bultan na ber chu ni ta in ka hria engtin ma min chang lowa an chuak po kha ka en zui to lem lo tlaila man chet da na tang khan mi hring pa nga yan ni chi lowan yang ti rin dan chu ka nei to sa thowa en zui le buai pui zui po ka tum chuang lem lo an chuan nuwa thlam kongka ka khar zuya ka mu zui le tamaya
khati hun lai khan thosi len zar poimo na te kha kan hre ve tran to a ram lama po thosi len zar na chang kan hre to a ke po in ka zar thlap mai ani thlam kong ka te ka khar zo nu chuan kamu zui le maya kamu hil don siar to tia chuan ka thosi len zar chunga chuan thosi rual thok vi chum ang mai hian an ron vi chum maya rang takin ka thowa bati ka chikaya thosi len chung chu ka han en kuala ma se thosi pakhat ma mu turan omlo an thoma tang kha chuan somthum somli rual om khom ni om an ni khati hun lai kan thosi len kha tun lai anga thosi len changkang po ala ni lova tle marual u de uzok te chuan an hrianga rizai kor thosi len an tiang chi kha ni a vai mi te tak ngial po an lu tlang theilo na ni lain thosi phei chu an lu tlang hau lo turanga yani chutia engma ka mu tak si lova chuan kamu zui le tamaya batia en chung zong chuan thoman ron nei mi alo kamu hil don nai ta nia ka hria da wangin bati ka han chem mita chu vele a ma ang bok khan thosi tam zet thlok ang mai hian an vi vut vuta mut thil ngai na omlo ka tho chuak le ngala hemi zan hian voi thum lai he tiang hian ka tho le ani a voi thum na chuan bati ka chita piang in thosi vi a re thin ti ka hreta a bati chu chi chungin kamuta batia en tak renga chuan engma min ti buai zui tu om lovin kamu hil zui ve ta ni atu khuwa alo wara engma har satna dang om lem lovin lo thlo turin ka chuak zui maya zinga cho ei lovin lo kan thlowa chomadar som pakhat bor vela kan banga tuk thuan le chhun cho kan ei kopani ber chu chu tiang chu kan na tho dan thina ni wangin hemini po hian zingkara ka chuaka dar som pakhat vela ka bang chhole a ama tlaya khan belhoi na chum han le mai an bai ka siam wangin chome siam ngai tura ka ngai lo cho chum bak ti tur dang om te chiam lo ani wangin man mo po ka man mo lutuk lem lo ban nuwa vaului te ai ot ka chia pali panga en koin chak ai som ni vel tura lo tla ve hlawa chome dang po ngai tu em lova chak ai me tur ka han nei chu azang khai thlak phian do na wangin ka lom ru ve viau mai mi patan chuan eirong bol hi thil ha thlak ni ro ma se anin om ve a mei cheti tura da na ril ruwa om wang te po ani mana ol sam taka chome siam tur chak ai lo om po chu ka lom viawani chutia thlam ka han thleng chho chu pon lama tang chuan engma dang lama om hran lova thlam chung ka han lu te ro chu ka thinarim ang reng khop mai an bai le be hloi hang bel chu tap chaka a khup zong in alo om ve ve a thlam chua ta chuan a tak chu in pol nuwa ya in bun chuakin thlam ka thlen ma lo ka bu ani ti hriat takin thlam hnuya alo la far ri tluar le ngala alan da na tangin mi hring thil ti nia alana wangin ati tu mu in be sein tlai tlana ka tlan chuak wata ka han hoi kual ngia la chu tiang om ang mu turan om hau ulo karil ru chuan rin dan deuh chu ka neya zan lama ka thil ton tele ka in leng tenen khan ngai tu zomin an thil ti ani thei mai om mange ti te chu ka ngai tu thleng tho na a engma fia na om lo wangin ka pu ngot ngam ri lo ka chop me ber tura ei tlak tak si lova chuan chak ai panga vel chu chum tura buat sain adang zong chu bel ruak lian deuh pakhata chuan ka chung khoma achunga fongin ka khupa an chualo na tan thing fak pahnin ka del nge chak ai chu amin har lova a han so bor chuan amin maya amin nuwa cho te chum zuin chofa khun pa nga ya cho chu ka ei man le thowa chun lama chuan engma ton ka nei zui to lo cho po pa ngai taka fakin chonu bun hun pa nga ya ka bung zui ve le ta ni tlai ban hun alo thlenga thlam ka han thleng chho le chu thil thleng dang alo om le pe ka chumi tum chuan ka chak ai da na bel kha kong ka zon chia thlam chung lama a khai khup zong in alo oma a chunga chak ai zong po khan chuak fai vek thuna chak ai ka chum na bel po kha mai an bai bel om ang chia khan tap chaka alo in khup thale maka a chak ai ro do thlenga ain tlarin pathumin an lo in tlar phei thung chuna khan pumni khat ba ka ei pe lova
tlai lama pathum me tur kala nei awangin adang chum bel ngai lo tura ka ngai kha ni a ma se chu tiang alo ni tak sia chuan karil ruwa ka lo rin dan kha adik nia ngain chak ai la om chun po chu e chi ya ka ngai lo ka pai ta veka ka chak ai man sa zong zong min lo chu sak vek ba ka chum sa po chu tianga min lo ti sak chu ka lom lo khop mai khang mi pathum te thil ti nge khani aka hria ta wangin ron leng le se ka tiril ru khop maya ronin lan le ngat sela chuan an ma ni nge khani aka hria to ta wangin kut thlak theian ni nge ni lo chu ka hre lowa ma se ka chempui ka ban pha ka da sa reng dana chuan ka sat fu mai in ka ring ka chome tui ber e tla ka ni ta si lowa thlam ko tami mai an sik chop lein heta mai an ka sina hian chak ai chuak ta ni om tak zungpui ai lian hret tur pakhat chu ka man le nge enga tan ting tang ma ni do na ka hriat lo wangin ka chua le ta dai zo ka ni hemi zan hian thin rim takin ka lo chang ti an hre ve nge ni don ni an ron in lan tamia lova zallama po ti buai tu engma nei lovin tluang takin ka mu a zing ka han thovero thin rim na tur bo ka lo om le to kamut na atanga tho chuaka meinun tuma tap chak ka han pan chu lei ani na ala rei lo ti hriat tak mai hian tap chaka tuitling pum khopin tuelo in lei tling ani chu tiang lei hnong tui na ti hu to mai chem tum tan chuan angei omzia in hre thiamin karing ka thina rim to kher maya han ti wak dan la der si lo chun lama chuan alu hul ve mayang ti in ka ban san ta da yani hemi chuna ka bang chole hian thil dang lam ka han mu chuak le ta ma se chu min ti buaina hnung berani ta thung tham chung ka han lut le chia chu ka mut bu chu khuma alu in the dar nuwa ya ka mut bu mai ni lo thama kan thom no da zong zong vai mim kan khai te man ruwa enge mo tham chunga kan da ho kha tham chuat le khum vela adar thei ang berin lo oma an ma ni mu theya in lan du to si lo chutia min ti buai fo mai chu a buai thlakin a thin rim thla khop mai ati ngai na dang la om bok si lo tham chung ti fela enge mo chen ka buai nu chuan ka han thu ha dam le wanga chu ta chuan ngai dan pakhat ka nei ta chempui nen ka chuaka tham nuaya kan mauda pakhat chu ka la chuaka ka tan bung moka phelte le in man lai upa ten per taran tiang khan cross lem ka siama kan tham kom chaklam kom thanglam le kom char ton tona chuan ka vit phun ta a ka vi phun mai ba ka mau phel mang chuan kan tham chu ka rin hual thlap boka karil ruwa om dan chuan cross hi an buanga rin bial china hi chuan an lut ngam lowang ti kha ani khatiang ngai tu na ril ru kha eng tin nge ka nei po ka hrelo khati hun lai kha pathian lam ka hoi mi a lo lai zu in le khaden ka chin hun lai in khom po in khom ngai mi a lo thin kha ka ni a ma se khati chung khan ka ril ruwa ti turin alu om mi wa ka ti zui ta nge ka ni thil mak deuh mai chu khami nuwa khan buaina engma ka tong zui ta lo renga bu seng chung zong poin engma kan tong zui to lo ram huai na tho han ti hlau om le rap om min ti trim uai thei zong kha chu ani lowa ma se an che dan kha chim oma anin om em maya khatiang khan thakha chung te min han ti buai sela chuan nin om hle tura lo ni phak thei lo kum sang ni panhi kum kha ania khati hun lai khan nu pui nei to in fasen te panhi kan nei ve to a ramwa kan urwang lai ni in sakap thei tak phei chu kan ilem lo chuti rualin hanwan nei ve nol chang te po kan nei ve fo mai tum khat chu ramlama sanghal ka kap ve lo maya hemi tum hian ka ria na bu ka lo riak ve pa fa pahni te nen sanghal sa chu kan sana ka sanghal ka kha alian ve ang reng fe a an ni pa fa ne chuan chanin kan in sem fela sanghal ko chung sa hi kan nu hian a du ve ria wa sadang hi chu ei mang mi a lo thung voksa bongsa kel ui ti vel te phei hi chu a ei ngai mi a lo arsa ero chu a thin hi ei ve thin thung ramsa po sakhi sa te hi ei thadu mang der lova sanghal ero a ko chung hi a du ve ria wa
chu tiang mi ani awang chuan sanghal ka han kap ta chu karil ruwa a om wang mai nupui te du ber ramlama pa in ei sen lo ka han chhum ngot mai tur chu ni thei ngangin ka hrelowa sanghal ko chung zong chu hon turin ka siama asa zongero thlama ka rep thunga karia puipa fa te chu ka sarep chu min lo vil sak tura cha in atu kariak lut le mai turin tlai tlak nuwa kholam pan chuan ka chuak zuita kong laka har sat na em po tok lovin tluang takin ka kala kan kho thlen ma kilometer khat vel ba ka ni to lowang tia hian kong peng thua ma oma ka kal lo na lam peng pakhat jok chu fe kong tho ni in chulai peng ka chuak chho trep to tia chuan nu ho fe holam ni om tak tong chho nok hi ka ria an tong ria tang poin tu te nge ni om ang deuh po ka ngai ruat thei mai nge an ron kal chho dan ngai tu in peng vela chuan kan chuak rual thei don ni in ka ria peng thuam chu ka va hnai zela an ron kal na kong hi kong hnuai jok chan chang ani ya ka omna hnuai loka an ron tong chho nok po chu ka hrengreng kong peng a chuak chho rual tur tok vel chuan ka kal chho ve zela kong peng thuam ka chuak chho trep to tia hian mei zial tanin ka ding loka reipo ka ding lo ka ding zok tak chawani ka han kal le tan tur chu kong peng a chuak rual tura ka in ngai lain ka ma fe kong koya an kal liam tur thom ni om tak chu ka hrele ta dai maya mak ka ti ang reng khop mai ka din chung toy te a khan chu ti chen mei chia le ngalin an kal man ka ring lo ma se an local man miau si chu phak man ngei tumin ka zui ta kho thlen ma nge ya phak tum ka ni awangin akal po ka kal chak khop mai chutia ka han tak nuwa chuan ka hmalama thom chu hria in ka torchlight chuan ka en zui ngal thuaya kong koya nu pakhat tui choi em phura kal liam tur chi a chu ka juk mu man thuwa ka ahma ai ma chakin ka le ta chutiang chuan kong koya an liam tur chi a voi thum ka juk en mana ma se angai ang chi a khan tui choi em phur kal liam tur chi a ba ka juk mu man ngai lo ka kal sak dan ngai tu in nu ho fe ho kal dan ka ngai tua khatiang taka chaka ka kal chung po a ka phathei mi a lo kha mak ka ti ang reng khop maya chu wang chuan kan kho thlen ma kong koi nu nung beraniang chu mi bak chu dai kho eng chin vekani to a chulai kong kwal thui lai mi kalvel po thui tak mu thei na la ya tal chuan tu tenge an ni hriat ngei tum chuan ka zui le ta chara chulai kong kwal thui lai metar som nga vel do na thui in mu thei na la ya chuan tu tenge an ni ka hriat thei to ngei ringin torchlight ta ka han en le chuan thom zong kha re duwa ka en ma lo ka tong nok po kala hriat reng si kha ka en ve le chuan a re mia mai khuwa ka lu nu in dar eng zat nge ka han ena zandar som pakhat alo ri don nai thuak to a khatiang hun to a nu ho fe an lo ho don lo reng ti ka hret suak ta chau enge mo chuan min mol deuh ni in ka hria a nuwa chin chang ka han zot chianga an o tang khan kan khonu ho jinga mi pahni chu an o chiang taka ka hria ta wangin an ma ni ngei ka zot le ngata khamizan khan an holova kar to pa an ho chau ti te an soile ta zela thilmak ve tak zongani kapizon thla ka mu kapizon kha nu fel tak tu le fa te hui kom thiam tu le fa te hui khom thiam le du sak thiam takani a fanu nen kan in neya in rang kan chan nuwa fa te kan han nei ve nuwa phei chuan min ron to jingin kan fa te po kha duatin adu sak thin khop maya nu tai mata kania chome zonga chuwa pein ram noya pa zonga wa chuate khang hu pel chor vaile chak ai khor chen na pe thin khop maya chutianga chome zon tum te chuan min pek ve thama hon chuan min ron pe ve nge thin chutiang taka min du sak tu te chu du sak let po an lo olin keini po in kan theina anga chuan kan du sak let ve thin khop mai chung te awang chuan kapizon hian min ngai na in min boral san ma adam lo lai po khan ka mingalam fo nge a fa te ti lowa chuan boipui tu tam ber po ka ni
aboral pui tur anat na adam lo pui to nu in rin ni tlai khat chu zanria kan ei kham to choina vel kan ti fel mek lain kan in tuk ver tang chuan kapi zon nge chu kan in lampanin lo kala kan in thlen ma chi azun in azung tura alut lai po chiang takin ka mu sola bata ponfen pitar ponfen ka ti maya ponfen war ni chi alo ma se rong eng lam deu pangpar lem te takte te oma feng nge nge a ka mu chiang khop mai ka fa te hne na so ipi lo leng don ania ka ti nge nge a ka fa te po an phurin api lo leng ti nan tlan chuak thuai nge nge a kan nu chuan khatin no pangti der ringot ma ta che alo ti a ke chuan ka ti der hleinem alo kala lom ka mu lom ka ti a kan nu chuan alo kal lo to pang voin lama khana zual dewa tun kar chung zong chu tho po a tho chuak pe to lo ramai riak de ya voi nei lo ho chawa chin chang hanin thil na man po la lova ati tamaya ka fa te po na tlan chuak po chuan an pi chu an mutalo renga chutia kapizon alo na zuala ni ti ka han riat chuan ka thil mu kha ka mu chiang vieu boxia ka ngaya thata hau lo mai hemizan hian kan chungin kapizon te in lama chuan kan chhota a hemizan te ila jinglam darli vela kapizon chu aboral ta kan nu soyang khan kan ina lo leng thei tur chu alo ni hau lo thi chhong in alo let reng to a ramakaria wangin kalo hrelo mai zo kalo ni kapizon khana thi ma in atu tele ke ni chung ku khamin ron tlo ani karing nget ta mia a chan chu ka mu chiang in a in cheina le alandan a mel mang engkim kha ka mu chiang e maya mu sual ni thein ka hrelovani ton hriat makte kanuin kan veng pitar thitur amumang a mu kumsang khat zakua somkua pasari vel khanita in ka hria kan venga chuan pitar damlo na tak mai kan neya nulat langwal te po in kan len puya zante kan men pui lai thin tu khat chu kanu jing tho chuan mampui hei kan damlo hi adam chu arin omlo riau mai nizan kamumanga ka muwa ti ina mu dan chu asoya kanu chuan kamumanga chuan kan damlo chu abob veilam hi alo thlona alo puvu maya tin aril hi alo or nuang boka an kot laia lungchunga chuan alo dinga min lo en run maya chuwang chuan adam rei ka ring lo kanin ruwa mana kanin puat cha de wanga yani atia ke chuan ka chang to lem lo engma po ka zot zui lem lo bok ina tang chuan pon nilum ai turin ka chua santa a enge mo chen nuwa chuan kanu bok chuan mampui lo lut la cho yang miang atia cho te chu kan ei zui ta a chumi nu chuan engma bo ruak danglama om lem lo azan lama po chuan kan dan ngai bokin dam lo ina chuan dam lo men pui turin kan kal le a chumi zan po chuan kan dam lo chuan engma danglam na ala nei hran lo zan lama engi mo chen kan men pui nu chuan kan ho san le maya atu khuwa alo wara kan dam lo kha thawak lo ti thu ka thian pa chuan min ron hrila ke chuan ngoite thiana zan kan meng zon rei to sia kalang chho pe lo mai tiang kalo tia ani po chuan ke po ka kal pe big ri hleinem alo ti ve a ti chuan kan ina chuan thingpui te inin kan tari ani dar sari le chan ve vela chuan mithi dar chu ari tawal wal maya chutia kan dam lo thi ta ka chuan ke ni thian dun po chu mithi in lama kan kal vele ngal kan thlen chho chuan thian dang te po an lo nual to a an ron thlen bel ve zel boka chumi ni chuan kan mithi chu vui ngal ani zan lama chuan khohar in zai khom kan ban nuwa mutbu te la in khohar in riak tur chuan kan in ruah mana kan mithi te in hi alian view maya in riak tur po kan han thlen ki ma mut na te kan han pha fel nu chuan tlangwal som thum chuang lai chu kan riak lut reng mai chu lo ni in wang zong chuan kan mutlar dul maya alai taka chuan kalna tur kan zuwa aton ton chuan kan mutlar dal mai
kho har in riak ho po zan kan min rei zon to awang chuan kan mu tui tlang hle a zan lai dar khat vel hi aniang kan rian a kong ka pui chu thom dang engma lo chuan aron in hong ringot maya a thoma chuan kan har deuh nual hlom kei tak phei chu kong ka pui bul maya mu ka nia wang chuan ka har chiang ang mai thil danga pakai lok teang kei hi heti hun la hian rol thar ni in kho har in po ka ri ave voi khat na ni a chu wang chuan mun num lai le nuam lai po ka chu du lova kong ka bula mu tatlat po ka ni tin kho har in riak zinga hian pa nupui nei to a ming chu soilang kher lo mai la chu pa chu alo riak ve a kho har in riak ho min ron ho ani ber chu ani ero mun lai lum nuam lai a chuan amut na tur kan pha saka chu ta chuan amuta a chutia kong khar ron in hon nu lok chuan an tui khoina mun atang chuan chobel chu khoi tuan omani ti hriat tak hian ari rak raka achang le ei tu om ang mai hian ari le ruap thina ma se a hria chuan tu mai kan fiangam lovani ang kei ngei point ka thlek he ho a ma se athim sia eng han mu theina chi zia zang ani lo chutia enge mo chenarik nu chuan are vele mai boka kan mi thin hi kongka puibul maya hian han lu a veilama tui khoina hian neya chutia thomte are nu reivak lowa chuan thil danga ron thleng le ta kan mut na len lama chuan enge ti po hriat lo hian min ron zo akal pheita zela in riak ho kan tlarami chu arap phei zel ani an pin dan chung a chuan lutin thingrem a hong ri tarak maya thingrem chunga mi thom hno chu a hai ni in ka hria dan chuan khatia chothinga ei kha adu tok nuwa ke chu a hnai ber ka nia wang chuan min ron rap ma saber ni in ka hria ka ke a hian a ron rapa ma se a rit lem lo nau pangkal thei tir hian min rap ta se chu tiang vel chu ni in ka hria ka lau hle ni turani kong ka pui in hong po chu khar tu hle chungin ka khar ngam der lo ka ngai tuan ang le ka hriat ang kha ka ria puite khanan ngai tuin an hreve kher lo ti po ka hrerenga a chan chu kanu mu mangkha tu mai nan hreve lem lova tin kanu mu manga wanga ka ngai tuan ang kha tu manan ngai tu ve lo ti ka chiang ani ti chuan zan khatna chuan thom dang engma chu kan hrezui to lem lova khuwa alo war chuan tui choi turin rol thar ho chu kan chuak hloma kan tui choi konga chuan zanlama kan thil hriat te chu kan soi khom lai laya ka thian ten an thil hriat te an han soi chuan ke chu a boi lo ber le a hretlem ber chu ka lo ni reng mai kan thian then khat phei chu rizaya in lukhu theimi alo tol thazel mai te an lo oma a then te ero maya chem heu tu an lo nei boka keiro a thom kha ka hria ka ke kha aron rap mai kha ni a chu tiang te kan han soi nak mai chu a then te phei chuan input chuwa mai te chu an du rum ngal mai ani tui choi kan holama chuan a hnung bera ka kala karil ru chuan ka thian te ho chuan a thi ma ka hriat ang te hreve lo ma se ke ai nan lo tong tam dai zo ka ni chu mole ka tiril ru neu newa kan tui choi kan thlen chuan ke chu in lama holo ka kalnon le mai karil ru ka chuti lai chuan pa min ron ria pui ve tu kha kan ho na lam tura in ana wangin kan ho rual ta abula chuan zanlam bo ruak chu ka soi miala ma se ani chuan engma reng alo hreve hau lo chu ni in zan ina kan riak lenga thomin hriat le chuan nak tu zana kan chang don nia ati tamaya chumi ni chu mithi chung te tan thing phurin hun kan manga tlai lo ni a zan hun chu ka chak zan lo nge mai zan ria te kan ei kham chuan kho har in lam chu kan pantlang le ta dala tu ma chuan zan mu chu kan thlel lo tlang ani ti kan om dan le kan hoi hera tangin a chiang reng mai kho har in zai khom po dar ku avel chuan kan trin le maya tlangwal then khat te chuan nula zai khom bang te chu thla hoin an kalpui hloma keini thian hovero mi pui su hnu ti felin kan che thunga
kanin chin fel duak nu chuan mutna te chu siam hlomin kanin kai phar hloma tlangwal then khat nula thla hole engemaw thila wanga la ron ho ma ve lo te po chu an mut bu chu kan pha sak ve mai bok ma se heti hun lai vel hi chuan ho har ho mut buin soi sak hi kan hrat em maya ho har deuh ni po hi achak om lem lo thin hle reng ani chumi zan po chuan ho har ho mut bu pha sak thlape ti lo chuan kan han soi sa chiam mai peka ma se kan senior pani to khachu kan khoi sak ve vak du lova a rizai le ho har pakhat rizai chu kan da thlak thleng saka a thian pa rizai ro kan thing tom vek thung ti chuan an ron ho trak trak hloma an rizai kan lo thin tom sak chu an buai pui lai hloma kan senior te po an ron ho ve an ron lu chia chu kan senior thian pa chuan a rizai han mu chu e heu ti pa chuan rizai in thing tom ve lo kan ho tu rizai mi mut bua kan pha sak thlap kha awa thing tom ve ngal mial maya chuta chuan kan ho tu pa chuan amut na rizai in thing tom vek chu a han bel chianga a ta ni lo ti chu a hre ngal thuai mai a rizai a han zonga a thian pa ina thin tom kha a rizai ni ti a hre ta sia kho harin ria ke ti lo chuan an hanin chai le ri phota kan nuina sa hle mai zan lam bo ruak kan hu phur na te chu a bo zo vek mai ni in alang ti chuan kan hokim chuan kan muta thap mai heti hun hi dar som le chan ve ve lani thom nei lo chuan kan mu thap maya mut thil chu har ka ti nge mai dar som pahnia po chuan kalamu hil lo ma se thom hriat mai tura om lo wanga niang chu kamu hil ve ta niang chutia tui tak maya ka han mut bor lai chuan kong ka pui in hong ri chuan min ron ti har le ta ka ngai thale tak hiau mai a ma zan ang bok chuan cho ei ri chu ka hrele ta ka in khu tlata a ngai te bokin cho ei zo chuan min ron zo pheile ta ka chingam lo a ngai reng chuan ka in khu tlata thom chu ka ngai thlenga pindan chu alut pheile nge mai chuta a thing rema thom no bom chu a honga a hai rile sut mai chelo chang lo chuan thom chu ka ngai thaliam thaka atu khuwa lo war chuan kan ho tu pa chu ka hril le ta ani chuan zan ina kan chang don nia atia zan lia chuan torchlight sel thum nen chuan ka mut bu bula chuan kan ho tu pa chu aron mu ve ta ma se hemi zan hian fia tumin kan chang ti a hrete reng aniang chu aron kan lo zan khuwa thak ani chu kha thil kha eng thil nge ni ta ang kan fia ta si lova ma se eng thil dang lam ma ani theilo kha kan mi thi pitar thlang e khani inalang poi thing zai pani sabere ka khuang ka inala kan khodai mai la lote korka ma hian poi pani hi thing zai nan riak thina an riana buk po an uluk lo hle le ngal a chung sil polin an zara abang a chuan chang el na an tung vel mai maya an buk hi korte takte kam maya chuan an sa thing zai pianga soidan chuan khatia thing kan zai kha zan kha chu ruwa sur cher renga buka chuan kan hrian dunin kan oma ka thian pa khaya chuan playing card hi a khoya ama le ma chu ain khel mai maya korpo halo hian a om tung reng mai keiro chuan bible ka chiar thung chutia bible ka chiar chu khaya chuan lokaro in khelila ti in min ron soma ma se ke chuan ngoiro ka chiar tui laklo nangma khan lo in khel mai ro ka tim maya chutia ma ni khoilai kan khoi mial lai chuan thok le khata a ron ri huka kora chuan kan liam thanok nok mai ani engtin nge kan om ti po chu ka hre chiang theilo ma se ka han har fim chuan korkam mai chang el hungkara chuan ka lo tang reng chu lo ni in rang takin ka tho chuak thuaya ka thian pa khaya chu ka kowak waka ma se min chang tu rom lo eng tin nge kan oma enge lo thleng tia ka han en kual vel chuan saber ka khuang ka in min lo la hi alo ni renga chutia
khaya ka ko e zo tak lowa chuan khuwa a zual kovin ka tlan ho top mai ani ti in soya hetia piang alo ho hun hi jinglamdar thum bor vel ani to khowar hunakal mai tur chuan thu kan ti tluta ani ti chuan khuate chu lowar chhovin jingkar tanga thok chuak tur chuan kan in ruam manta a ama piang angei po chu akal tel vele a khotlang in jingkar atang chuan kan thok chuak zui ngal jingdar sari vel chuan kan chuka jingdar sari vela kan chuaka an buk omna hi a hlalutuk lo boka kan thleng thlathuai mai chutia an buk bul kan va thleng chu vai mi te hi an tam em ringot mai ani meizial zuk po khan omzia te chia ma nei lo hle ani maya hian anga phian an ngap tlor ni ber hian ka ria cholin kan in vai sup ringot khaya chu sabere ka khuang kai tol na lama chuan kan zong tran ta a hetia kan chuk thlak pa hian pianga bible chia lai chu ama atan na chang el hung bula chuan keima nge in ka hmu a thil dang engma ero mu tura om lo thung kornar maya ria kan ni wangin an tol thui hle maya kilometer khat don chu an tolang kan chuk thla zela vai mi te po an tam reng boka an ria na korin kordanga fin na kan thleng thladona a oi tul mai boxi a kalpo har takani leya nemin anal boxi a masabera chuan ka kal zela kan sabere ka khuang kai tol top na po chu kan hnai thlaviau to a top na chu kan zuk thlir deuh wanga mi hring kiu ang tak mai chu ka zuk muta ka thian te po chu ka ko hmu ve ngal boka an ni po chuan kiu nge ni chuan an hre ve bok kan chuk thlale dewa ka hmu chiang theita a tak sa chan ve a konga chin chunglam le alu hi chirpon lama chuan a lang theya bok ti deuh sai sir deuh chuan a lo oma ka hmu lam chu a hnung lam ni in ka ria ma se alu lam chu kan lama chuan a ron hoi bok sia avamak teril ru chung chuan ka chuk thla popa ka thleng thlama sabera ka thlen don chi a chuan ka hmu chiang ta chak dewa tanga ka hmuang khan alu chuan a hnung lam chu a lo hoi dai mai chu lo ni in ameng kuau mai bok sia tin achal asam tro na chin vela tang chuan amit thleng chuan a kak duai mai bok sia meng reng bok si chu ka tri ta riau maya enge mo chuan lam siamin ka khoi zui du ta mi alo min rap tlat maya ma se thian then khat karuala ron thleng thlave te chu zu an nam deuh phula an nin tri na em an nei velo ani ang chira tang chuan an pot chuak ta nok maya a ber hle maya kan han bel chiang dewa aring ru chu alo tiak chu ni in chu wanga hnung lam hoi hu po kha lo ni chir tolin kordanga finna chuan tuya khuap li lungmaya chuta an han bol faya ke korte po chu alo hato reng lo ma se ke ro chuan ka khoi tri tat sia ka khoi pui ve ta lo ani ti chuan ruang chu a thei angin in lama kan in la ho a an khoram lama chuan lak chhoan tuma wang chuan kan khuwa chuan kan phum ta lo ma se zan khat chulu menin kan tlai war pui ta thowa hetia achung ten an ron lak nu lok kar khat vela chuan ka thian pa hian sakhi chan puya min ron som vele a ma se ke chu kan nu ru lo wangin khoya ma sa bein ka suak du lo chumi tumpo chuan ka kalpui ta lo wani ti chuan ama chuan akal ta a zandariat vel chuan ka thian a chu kan ina lo lenga ke nupui ka nei to wangin zan chu ka leng chuak lutuk to lo ani ero ala tlangwal thung ka thian a chuan a sakhi chan chung chang chu heti hian a soita lom le khatia tlaya ka chuak kha pianga te buk ra le lama khan thlanwong ra tlan chang turin ka kala ka tlai chiat lo wangin thangte ka doa ka ri thak renga ka siam zo ka thu fel chau tia chuan vai mi te in min ron bom chia mai karil ru chuan khaya kan zon tuma vai mi te tam zia ka hre chuak ruma ma se khi te a thot vuk ta ka chuan rei lova min kian san vele maya
ti chuan ka thu ta wang kho thim don hna ya chuan sakhi thawm chu ka hmu phak chi alowa chuan ka hreta a ron chuak mai tura ka ngai lai chuan a ron chuak thei ta reng lo mai ani ka thu renga thawm po chu om ve renga khuwa po chu a thim het ta viau tia chuan sakhi thawm chu a re ta dai mai chutia a re tak wang nu chuan chu ka ho mai chu ka ril ru ka chutia ho ka ril ruk lai tak chuan ral le lam khaya thi na muala chuan pachang orol hi aron au ta ruwa maya a au dan om zia po ka hre thiam chi a lo ka lau ril ruang reng khop mai ma se re lo te a chuan re vele maya chuk mai po chu ka ngam ta mai lowa ka thu le deu chutia ka in ngai tu lai chuan chu lam muala tang bok chuan naute trap ngak thom hi aron chuak le ta ka lau hle to a ma se chu po chu a top vele mai bok thom dang ka hrele ta a ka thang te siam na ka thingkung lon nuai mai a chuan mei chi a hi aron nui ta war mai ma se ka nuai chi ani in ka hre si a la deu ni in ka hre bok si ka hriat dan ber chuan ril deu la deu ni kan hriat lai khan nai dewa ka nuai chi a aron nui le thinin ka hria ma se chu po chu minute tamani lo a re le thuaya khatia ka nuai chi aron nui ta ka kha chuan lau hle mai la ka tors lai chuan ka chun thuaya khatia ka chun chi a khan a hla thin ni in ka hria ka en kual hle nu po chuan engma chu ka hmu thei lo chutia a re le ta ka wang chuan chuk chu ka tum ta a chuk ka tum chi a chu ka thawa min man ta tlat mai a ma ai chuan ka hlau zual le ta sau mai ma se chu ka ngai sia ka chi ai chu ani berin ka hria lau chung chuan ka om na tang chuan ka chuk ta le ka thlen chuan me en po chu ka en zui ngam to lo a eng lang jim theyang ber tur chuan ka kenga karon ho ta parani ti in a soi ka thian a chau lo po hian thom mak sak pui hria po an lo om ve nuala ni ome chak ai khorle sakhi chang ve thin midang te poin leimin ri ni om tak te po an lo hre ve thin nge ni khaya sabere ka khuang kai na lak na lai vela hian khatiang thla kha asang nge ni in lang school sang October thla chot nulamani a zanlama chuan avot vuru to mai kan ma loka board exam kan ma chondo na wangin in lama le school lama chuan lekha kan zirna save hle a kan teachers te an tang ve bok nen school lama study camp nei turin kan in buat saya lang ringota camp chu an nep dewa an hria da wangin skula chuan camp tura ti ania Monday zana kan in puluta mei chia le mi pa chu room sanga kan mu vek train kan lu tu ka tang chuan zanda ruk le chan ve a kan trana dar som thleng le kha zir turan tia dar som nuwa po a thanem ngai fal tan chuan ma nia zir chu a thei tho bok chutia kan kem ta chu rin ain alunin om phiana zinga dar nga vela min ron kai thowa a phur om lo thin khop mai kan thian then khat te phei chu andam lo der fo then khat thanem ngai deu te ero chu zanlama po dar som pakhat le som pahni te an thleng fo thunga chutianga kar khat vel kan kem nu chuan zan khat chu bandara rik nu chuan ka thian te chu an mu sap sapa ke chu ka thil zir alak lo e ma wangin thiam phodamut ka tumani ke ma chuan room pakhata ka chiar ve miela chutia ke ma chi ale kha ka zir mol lai chuan ka om na room chung chu lungthi la vom rik ur ang hian ron om tamai pona ka chuaka tunge ka ti chuan thanglama hian tlan che thom ni om tak hian nim chu ari thlasun suna mi in min ron fia mai ani don hi ti in le kha chu ka zir zom le mai chumi zan chuan thom danglam engma ka hre zui lo ka thiam turchin ka thiam nu chuan ka mu ve ta atu ka chuan ni zana tu te emoni in kan omna an ron voma ka mu mai nan tlan chedai tia ka soi chuan ka thian te zandanga zir rei fal thin ho chuan keipo chu tiang chuan an ron tia ka lava ka zir rei du to lo an ron ti sapa ke chuan engte uala ka ngai lo
min ron fia mai ni tura kalonga yasin kati chuan chu po chu ani thei tho an ti vele loisi min ron fia mani ang tin thil dang kan soikai ta daya nileng in skula kan oma kan ina kan om chung chu kan choi lai le tlai ban nu hun tlem te chi ani a anin om ve thin khop mai zana chuan dan pa nga in zanda ruk le chan ve a school kan thleng le a timing pa nga ya zo nuwa tlem te kan zir bel le te ang tin thian te mut nuwa chuan ke ma in ka zir le ta ma zan ang buk khan ka zir na chung chu aron rile ura tu tenge mo in ni le tin ka tlan chuak thuaya ma se tu ma ka mule bok si lo makti tak si chuan ka lut le a kan room pi a chia laboratory room a chuan thil tlari bur ka hreta mai ka phu chiang em mai le ngal ka va en chian chuan thil tla eng ma lo om lova makka ti hle mai ka hlau ti ta a zan in chu zir to lo mai te ang ti in kan room a chuan ka le khabu chu ka la a kan mut na room pan mai ka tuma chutia ka kalai chuan school corridor a chuan ke pen thom ka hreta ka hoilet vata engma ka mu bok si lo chuta zet chuan ka hlau lu tuk chu ka tlan thuta kan room ka lu rual chuan ka thian te chuan makti mel tak hian min lo en ho a ke chuan ke pen thom ka hria min ron zuya ka hoilet hin engma ka mu si lo ka hlawa ka ti chuan ka thian te chuan min nui moya engma ani lo chu zir to bik su ron mu ve dai ro an ti a chu tianga an tong lai chuan voile khata room kong khar chu aron in hong thuai mai thli thona sa po ani si lova ka thian te tong lai po chu an top chiang hle chu ti rol chuan corridor a bok chuan ke pen ri thlap ri chuan aron zom le zata kan meng phok sha hlom mai le mi pa a hu ho om ve lem chu tiang tho mai po han fi ngam lo chu atlom thlak mai ti in kan phone ken ruk chu kan phora light chu onin kan in zui chuak ve thama ma se tu ma han pe ngam kan om chuang lo ke pen thom kan hriat na lang chu kan pan phei ve hreta chu ta le kan ma chuan mei che pakhat sam ta nuang mai hi aron ding ta hlol mai kan han muthut mai chu kan phu chiang ngei mai kan tol dora chu vele rang zetin kan room lam kan pan ngala kongka kan kal ngal zata chuta kan room tuk ver chu kuthi nuang hian aron beng rile pop mai chu kan va han hlau tak em kan riana hi staff room ani awangin bathroom po om thlapa chu tianga tuk ver lam ngot kan ngai tu lai chuan bathroom a tui chu aron horile ta pura makti le lauru tak si chuan bathroom a tui ho chu kan va off ve a ma se kan mut na kan thlen ma in angai ang bokina in on le zel si chu tiang chuan lau takin bangkila chuan kan in ku khom ru ya jing khowar ma chuan corridor a mi hringkal kual le tui hote kutin sei takin tukver dar thalanga hiat ri phei hroi riang chu om renga ma se room chunga em chuan min ti buai lo khowar ma kha chuan tu ma kan ching mi lovin ka hria puchal denga ram huai na se puchal denga hi kumsang khat zakua sompua pariat kum khan asman natna wangin aboral dai to a ama tongka takdon son tur om to lo ma se kumsang khat zakua somriat pathum kuma athil ton mak tak mai anu zel a buaina le har satna an chung kuale ama ngei point ato zui tak zel dan kan ngai thladona afapa rokhu man apa tongkam anga min ril chhona ni a ama tongka dong song ni lo maila puro khu man apa tongka anga asoi chuwa wangin asoi ang chi a hian kan da chuak le mai don ani thuma nei du lovin kan soi tur lama lut nga lang o kumsang khat zakua somriat pathum kum kha ni a khati hun lai kha kan khuale a che vela chuan ser huan nei kan in ti mu chho hun lai ni in keipo huan siam lama khan ka tui chho ve khop maya zuang pui mual khu azukal to te chuan in hre hlomanga lungkara lei thaom kan tiang chi ani khu a leilung khu khokrok deuh ang khuan langma se khu tiang lei khu ser thlum hian a ngei riawa
lei tak ru teng tung beltil tel mun ai chuan khutiang lei lungkar leidum omang khu ser hian angei tlang pui jok chu wang chuan tle min lung hun deuh ma ni se ka iai hran lo phur takin ka wata hetia ser huan tur ka wa la hian thilmak angreng tak mai ka hmu chuaka kan ser huan tur ka wa azat ve vel ka wat man to ang tia man lai milar fiara tui thu ru kan tiang deuh khan lungpui choi do kan tiat vela om a fit zong chuan fit li emo fit nga vele mo tur lai ani ang chu chu mu thei chin ron lang chuak chin kha ani maya a chung lama eng ang tiat nge la in phum phei chu ka hremi alo chumi lung phek deuh thlim thlem ron pir chuak nuaya chuan tui vamit hanti do nila pi pu ten tui vamit an ti ang chu ani chi a box si lo lungkar atangin tuya ron luang chuaka chu chu lung ngoya chuan a tling fim kara lungkar atanga tui ron luang chuak chu mu thei vekani a tui na tam zong kha soithiam a hara ma se jing zun ang parin tui kha lungkhi kar atangin ron luang chuak zar zar rewa chuti chung chuan a hnuai tui tling pam kha khoi hmuna ma a luang chuak mi a lo ni in ka hria a omna hmun la chu mual dung mar thalai tak kor hnai lam po ni chuang box si lo kha ani a luan chuan a hmu tur om box si lo kha mak chu ka ti ang reng viawa ma se chutia tui tling ringot pachangin buai pui thu om hek lo le kan huan tur chu ka wa chhun zoma chapin ka wa khu vek nge nge a hal lo huna hei tun hnu de wa chuan ser huan te hi hal lowa thla chin nana muang chang a then fai te hi an lo du jok to a khati hun lai kha chuan khatiang te kha kan hre ve lem lo ser huan tur chu kan hal zui ta a mau hun ngang ani akan pu akang tha khop mai lo hal po ni se huan hal po ni se hal zo hnu leilung sa zuala han re deuh hnu a hian akan that le that lo enin thingle mau lamut khuvut vut kara kan kal nge thin kha ni huan ka hal ni po chuan akan that le that lo thi thlain ka kal kual thuaka hetianga lo hal zo hnu lo ka lo fan kual hian fim khuranga mailing lo tla khom deuh na lai le vut duk salai ra palte ol e maya chuwa chuan ra tur lai thlan uluka ngai viau thin tin lunga tam phei chuan lung hi asat to chuan a sari khop maya lung lian deuh te hi ra ngut lo him jok ma a chan chu lung kha lo sariau thina phei khok te po akang sor trek truk du riau thin chutia huana kan that le that lo thi thlai ka han kal kual chuan kan huan lai vel taka tui om kha ka hre chuak zoka engtin tak omang moti in ka han en chiang ngata chuta chuan ani thilmak angreng tak ka han hmu chu atak chu tui chu akang lo satli mai po ani lo khatianga mei puin a tuam vut kara kha chuan mei wap te po tlan ni ai nuai om takani lain mei wape mo thil dang ti bol hlo tu tak ngial po achunga chuan alo om lo renga alo latling fim kar mai ani chu tin achunga lungpo kha chete po in alum ei lo mei pui khatianga na sain liao zo chawe ti lo khan a vot thlur maya mak takani thil mak dang lam ve ang reng tak chu ni ma se tuitling le lungvot satli angot te chu patling than kin tan han hlau thu om hek su a hlau po ka hlau lo reng boka nakina huan en kol huna tui khura la man turani hi teril ru chungin ka kal san zui ta ani ka tum ang nge in huan thlam tur kan sak po in chumi tui tlan phange tur chuan hnai ang reng taka kan sak chila hemikum hian bu chin tela ser te po phun pa boka chu tianga en kol tum chu kan nge nge hetia thlam kan sak chung hi chuan kan pa fa in kan sa thlam kan han sak zo nuwa chuan sikulan tana lo hun le to wangin mun puilama min kalsan zui ta kha ani chumi nuwa chuan in lama kan fanaw lamte uap deuh an langaya wangin chung ko nu berina ompuya keima in kariak zui ta ni bu tu chung zong hian keima in kariaka buina san pa em ka tong san lo bu kan han tu zowa ruatui tla ka hun nai to tho boka te in
ser phun na tur khur ka lai trana bu tu zo olen po nei lovin rama ka riak zui le ta ti na ni chu chutia ka han riak chhun zom le chi a chuan amma aka ton ngai reng reng lo thil ka tong zui tatlat mai zan kha chu kamu hi la hi enge mo thomin min ron ti har tlat maya ka har rualin thom chu ka han ngai tha chianga kan thlam chak lama tui lian thom ang maya tui ron luang thari hum thom chu ka hre tatlat maya soi tawng khan tlang dung mun rem lai thlam sa kan ni a tui lian thom ni om tak tui luang ri hum ri han hriat chu amak to sana kalain kan thlam chu aron tin zon nge ni aka hriat awangin mak ka ti zual hle a rang takin ka thowa si det nen pona chuakin ka han en kual pop popa engma han mu le han hriat phei chu ka nei chuang lo pona ka chua rualin thom ri hum chu a re ngal maka thi tak ngial po a tholowa van lama po arsi alang pe ut mai bok keyamu tho har chiang lo hian ka hret sual mai ani don hi a tiril ruin thlam chunga chuan ka lut le maya thlam chunga ka han lut le chia chu angai ang bokin amma aka hriat ang chia tui lian luang ri hum thom bok chu ka hrezui le ta man mo tak bokin ka tlan chuak le ngala ma se angai ang chia bok khan thlam chunga tanga pon ka ra rualin thom chu a re le ngal mak mai tun tum chu ka har chian lo wanga niang tia han ngai bel le pu der tur tak ngial po om to heklo ka har ti ka in hre chianga thom la ka hre chiang na samai bok si awamak mai ve mo o ka tiril ruwa thlam chunga bok chuan lut le in ron ti le ro se ka chuak to mi lowang mo le ka tiril ruwa amute ro chu ka mu zui du to bik chi lowa tap chaka thu in mei ka chem ala a tul tak thu ta mana tin chempui ka in chhop nai sa bok minute som nu vela niang a chu tiang vela chuan angai te bokin thom ka hriat ngai ang chi kha aron om le ta ka tum lok angin ka che son du ta mi lowa thomero ka ngai thla uluk khop mai thung thom chu aron nai zela aron nai tak nu phei chuan tui luang ri nge yani ti hai thei ani lo kan thlam chu aron thleng tak ngial do na ka hriat awangin ka tuar ngam tangang lowa pona bok chuan ka tlan chuak le ta a thoma tang kha chuan kan thlam chak lok mau tlona hol phak deuh ringa hna kia kung ka zu omna vel thleng kha aron thleng to ni om taka alan lain chutia ka han chuak chia chu engma ka han mule ta chuang lo engma mu tur om ta lo chu thlam chunga bok chuan ka lut zui le tangot mai ani thlam chunga lutin tapko ma chuan ka thu fel man or tia angai te bukin thom kha ron om le a tun tum zet chu ka che son to om lo e mai ti in ka thu het zui ta chara thom chu alo nai zela kan thlam chu tui lianin aron nol ta ni nge don hi ti turin thok le khata a nging loya tap kom rin chana thu ka ni a chutia kan thlam han ngin loi rual chuan chuata katlu thanok thei hial mai zuk nia a ngin dan kha ying na salei loi takani a nging loi chu are ngal maya chu vele chempui nen chuan ka tlan chuak zui ve ngal zata tunge ni tia au vin that chungin chempui nen chuan ka in lek chuak zui ngal chutia ka han chua chuan tuma mu turan om le ta chuang lo hei hi ka thil ton ma sabirania patam tak chu ni se nuam lo ti nan ho du mai ka ring keima kut koi nge mai lawa wanga han ho san ngot mai tur kha ka ngai tuin ka tha anatlat maya holam chu karil ru poina on zui lo hrim hemizan hian boina dang ka to chhun zom to lem lova mutero atui zui vak big lem lo khop mai thung tlan chiang zia zanga ho kha ka tum lo hrim a ka thlamania karamani boka tuma in min chuak lowang ti kha ka ngai dan dik takania wangin ka tuang ka ti cha lui ve ngat mai ani atuk khuwa lo wara chhun lama chuan engma har satna em ka nei hran lo na tluang taka thokin chawhma ka han bang chowa
khua alumin thlan tuia tlana sa a lungpui nuaya tuifim vot rai kha ka in cha khop mai thlam chunga po lut lem lovin tuikhur lam chu ka pan zuya lo hal zo limpo a mei vap noile mei khurim tak ngial po nam lo phim kar reng si kha chumini chuan tui hok ang mai hian lo nu but mai ni chu a hlau le ti zong in ka ngai tu alova ka tuya halte reng nen chutia in tlak lo a lo nu but mai chu ka thinarim lek zoka thlam chunga tui choi sa ka nei tho wangin thlam chunga chuan lutin tui chu ka in ta zok hemini ni leng hian buina engma tok lem lovin na ka thok tluana tlai lama po engma thil dang dai ton ka nei chuang lo zanri ai kham thleng chuan beng chiru deuh reng ma ila eng thil ma hriat ka nei lem lo ma ni maya riak ta chu zanri ai kham chuan ka mut bu pha in ka bok zal mai maya zial zu khulai lai chunga ka mut ngoi reng lai chuan kan thlam chak lam tui khuru om na lai bor vel chu ni in ka hria kan nu pui o nge mai hian udeng ti in min ron ko fia lau mai ni chu voi khat mai min ko lova voi ni lai min ron ko wangin a o chua ka trangot po in kan nu pui o ni ti ka hailo a ma zana ton enge mo ka lo nei to wang le ka pa in kan tlang wal chua lai min hril thin ram waya mi hring ye yani ti fin fia ma chuan tu ma chon mai tur ani ngai lo ram mi te po an lo ni theya chon ngot thin tur ani lo ram mi te hi an om nge ya lau vakin om zia a om chuan lo la in tong pong basangama lo ngot tur la an ni hek lo in han tlang wal chowanga ton le hria te po in la nei ve mai theya chuti huna po chuan chi ai lova ma chona fu berngai a chou zong phei chuan chou hau lo tur mi hring ten kan hne chi rual an ni lo tia a soi thin kha ka hre chuak zoka a o atangin kanu pui o nge yani ti hrema ila chon du lovin ka tho chuaka si det ka kut veilamin ka kenga ka kut ding lamin chem pui ka keng boka thlam po na chuan ka chuak zuita olo chuana lam ka han en chu tuikhur chung lungpui phen lama tu emokal liam tur a hnung lam chau hi ka va muman vuaya a chezia le a hoi hera tangin meichia nge ni in ka hria kanu pui o ka hre chiang bok si nen tunge ani va fin fia nge chu tha ka hria ta wangin kha tunge ni ti pa in tuikhur lampan chuan ka tlan chho zui ta a thlam ne na in nai te ani ka ti to kha reilote a thleng chovin si det mang chuan ka han en kual popa thlo ma nim tak ngial po nok thamala tro lova mau nu po khap chen lek ba kala ni lo chutiang kara chuan lo mong thleng po la mu tlang vek thei hun ala ni lain a ma lo ka mi hring ni om tak ka mu kha mu zui le tur om to lo reng chuta chi a chuan ngai dan nget ka nei zui ta a helai tui khurata na ka man ngot thi thil thiang ani don lo top mai ka tirel ruwang wanga a hlau zong le a ti zong ngai tu na mang lovin tui khur chu sa kang ve ka thadonin ka hre ta tlat maya a tuk lama sa kang vek tura ril ru siamin thlam chung lama bok chuan ka lut zui le ta ni chutiang aril ru ka han siam chu tui khurata na kan man zui ta kha lungpui le atui chen chil tu te kha aniang chu ka tim maya ka ngai tu na chen chuan engkim an lo hretlang ve ka moni don ni eng chia thil thleng tur ngai changa men de uri tum ni chung si khan ka han mu fel chau tia khan ka mu ta chuak ta em maya reipo ka mut ma in ka mu hil zui ta dai mai ni chu chutia ka han mu hil chu mu mang mak tak ka mang chun zom ngal zat mai kamu mang ti in ka han soingot na a mu hil chunga ka mu ni wangin kamu mang ti mai kha a in me bera ma se thil thleng zong kha a tak vek ni in ka hria mu mang satlia mai chu ani lo ti chiang takin ka hrebok kamu manga chuan me che pakhat adum veka in thuam a mai po mu theilo khopa kor fual lukhuma mai hlia veka ding hian min lo bia
alan dan le pian manga chuan meichia nge yani si a ma se min han biak chi a chuan mi pa othum cher chak mai ni in kan chen na mun hi iron ti chia ani ngat chuan nang po nung damin chuak bi khau lowang nang mai ni lovin inupui fanau te po inan tuar vekang ti in min lo wawa engdang ma soi zui lo ngoi rengin bo ruaka a bo zui ta dai mai hemizan hian voi khat ma har zui lovin khowar thlengin tui zetin kamu hil zui bora ka har le meu chuan nielo chuak man der to tuk dang zong ain ka har tlai zo ka lo ni tho chuak zui ngalin thingpui bel ka han chuang ka ya thingpui ka lumpa chuan kamu manga ka thil mu kha ka ngai tu ara urawa khatia mu manglama min han vau ngal ngot mai kha lawa ne in ka tha anna le tatlat mai pe ka ni chu he ka thil ton hi midang bula po ka soi to thina ma se ka huai bi ku wang lama ni lo ma ni tham ka kut koi nge le karam ka ser huan tura ta na ka wa fai vek to a khatia min han vau ngot mai le om ti nuam lo zonga min khosak khum ngot mai kha ka ngai na lo riau maya mitam tak chuan in rang ti te an hlau fowa lua zui ngam talo te po an om fowani ome ma se ke chu ka in le lo nge ka kut koya ka sak nge ya hian ram huai sang chuang po muin min chu apo tum se ka chua san lowang ka in le lovani a ka chua san chan tur ka hrelo chu tiang ril ru putlat mi chu kani chu wang te po chu ani ang ka thingpui luma so ma in ka tho loka ser phun na tur khur ka lai na bong tu thlo chu ka la loka tui khur lam chu ka pan chho sau sawa thlang deuh le ka tanga lai tanin tuitling chu akang nge na tura ruwa man lokin ka sial chowa lungpui nuaya tuitling akang vek thleng chuan ka sa chho mi maya tui luang ri thahak hak reng chu en wangin khoi lai mo tuitling satlia ngot ang chu ani lo enge mo ti in chung ri la thoka ngaya ngam zan lo chu ani e chu ti chung chuan ka thil ti chu in chirna pakhat ma ka nei chuang lo thung thlam chung lama ka lu san maka thingpui te ka in fel nu chuan ser phun na tur khur lai tur chuan ka chua san ta daya chopma bana po ka tuirin ber ka sa kang vek to awangin lo mong lui te mi chu tui siam chopin ka choi chho ta nge ani cho te ka chum fel nuwa khuwa lumbok nen thlam thlang lam thli tho dong chuan ka han thu ha dam wanga reitok fang ka thut nu chuan cho ei tuma ka han tho chuak tur chi a chu ka chon ding lam hi aron na zok maya anat dan chu thil zum hriam tak chon ti hrola hian vit lut thoila chu tiang chu ka chan deuh ber anat dan chu tor tham takani ka tre chuak thot mai ka chon chu zuk en vatin atira chuan engma danglam ka zuk mu hau lova ma se chiang le zuala ka han en nak chuan ka chon vun hnuai si han en chik dewa mu thei chi a si hian mihring han nu ma hi alang kul maya thisian atling kual ni berin ka ria asen kual rai mai chutia ka chon en chianga ka kun mek la chuan ka ban puama ron na le zoka a le lampu aron na le a chutiang chuan kamal ti hrola nen ka ti hrol thalai lai chu anna zok tamai mun nga la ya tor seom khopin ana tur ta ut mai ni chu anat dan kha soifia thiam po har than fi madir ngal zai thei hial mai zuk nia pachang tan po room pui hak thamani tlat na ka tilu tuk chu ka room hok khoka ana chuan re lam ain zualama pan zele moti mai tur ala ni zui le ta ngal cho ei chu soilo ka thut na hmun atang chuan chet po ka che son thei meu lovani bere chutia reife maina tuara ka om hnuwa po ana chuan zia om lama pan thei si lova karil ru chuan hetianga ka om ngot chuan adik don hau lo mai ti aril ru siamin thlam bang rel vuan chuan ka handing chuak hra ma chutia ka din zong te chuan ka ban le kamal ton ba ka chon na lutu ka wang chuan ka khur zoi thei hial mai ma se thlama ka om reng chuan adik don hau lo ti ka hre chianga
in ti pachang lui hra min ka thei angin ka in siama thlam sak laia kan man zo lo mau pum te deuh pakhat thlam tlai tlana ka tron be chu hol nuam tok velin ka tan thei hra ma chumi hol chuan ipte pui ruak akin in lampanin ka kal zui ta a kal chak chu soilo voi khat pen tur po in thapui senga na tur pen zel ngai ani wangin zanri ei hun lai velin khuwa ka lut ta chawa kan in ka han thleng hlol chu kan upui chuan makalo ti khop mai a chan te min lo zo chuan ka chon le kamal ba ka ban puam ton ton hi an na lutuk tuilum khan min hande sak thuai te ti ba ka soi peilo kan upui chuan ka soyang chuan ron ti zui nga lo vatin ka chona han en chu makati kher mai ka chon ding lam chu avung sen lua lungtum me ang mai hian aru tlat mai boka ka taksa mundangero na ve tho ma se avung ve mi lo thung i chona hian se tu chen omem ni mi hring ha nu mani om takani hi tia makdi mel zetamin zo chuan ram huai se na ni kha ti bakin ka chang pe lo tuilum chuan min de saka ma se omzia tak tak po nei chuangin ka hrelo hemizan hian chin khat ma ching lovin ka tlai war thaka zan khuwa in thlan fimin min bual hu zai reng mai ani anat dan kha han mu thil pui mai chi ani lo zan khuwa in kan nu chuan min buai puya a chang phei chuan anat lutuka wang khan ni kho shelovin ka om pha lek ni in ka ria chiang kuang manglowa thil hriat deuh riai ruai kha ka nei tlat atu khuwa lo wara khowar enga ka chon chu ka han en chianga ma hanu ma ka mu na zona chia khan abialin lo duk chura mundang kamal le ka ban puam te po kha lana tho ma se anat dana zia vun po avung velo chutia ka chon na tur ut chung chuan ni hni kan ni leng thaka then khat te chuan pan chia tur ani an ringa adam doya ta na tha an ti sajalei te po kan hnoya tin tropui hem te po kan tuam hnan boka ma se omzia om chuang lo anat dan kha angai renga zia lai om mi lova ni hni ni leng na ka tor hnuwa chuan ka chon chu aron hnai zui ta a ka chon pur lai taka hian koileng holin a kopop mai ani chu en ringot po in mi hring taksa khatiang tiat han kopop mai kha chu rap om takani me chedoi deuh te phei chuan a en pon en ngam lo thil mak deuh mai chu khatia ka chona hnai lai khan a hnai zinga ru them ui ngau ang tak zum van mai zung bok vela sei tur hi a hnai zinga khan na lo chuak tel tlat maya hi kan nu pa mai ni lo ka chona hnai lai om ve kan then om nu pahni point an mu ve nge chutia ka chona han hnai tak nuwa chuan anatur ut le mut theilo khopan na lutuk ang kha chu a re deuh duwa ka ma se apan na nu ma alian maya na tak chu ala ni tho chutiang chuan thlani pum hlum chu hna thok mi lovin in lama ka om chara heti chung hian hlofa kan poisa nei angin kan la kan upui hovin an fe ni tin thunga keipo tlem adam chove zelin thlani a han liam meu chuan ka fe zuam vele ta na ero kala thok zuam chi lo thung ma se kan lo le huan tur ni kopa chuan kal ngei du na ka nei tlata kan nu in remati manglo chungin hlofa pahni hruain kan nu chu ka fe chok le theita ni chutia ka fe chu kan vaw lo halin mawa hliau ro chin ka thlen chuan kan hlofa te chu mau ro ka sa tira ka zuam tok ka pu a an ni poin an zuam tok kan ron pu ve boka kan thlam kan thlen rualin kan tui khur lam kha ka pan wata tui chu ama ang tho khan lungke kara tangin ala luang chuak renga ma se pakhat ma athling to lo thung chulai lungpui hnuaya chuan kan mauro put chu kan hno lut veka kan hal zui ta ni hetia kan hal chan hi kan hlofa te po ka hril chuang lem lo kan mau put thlak zong kan zo meu chuan tui luang zong kha top mak mai ani chu
Ama zonga tui luang zar zar reng kha hu ei po om lovin avar ro phak mai ani hetiang kan ti le tak nu hian voi khat ma buaina ka tok zui to lova ka chung te poin an tok zui ta lo ni in ka ria tui khu de ro kan nei hlat pha ta deuh thunga lo mong lui te mi kan rina ngai pha ta thunga ni khang thil ka ton te kha ka han ngai tua let wang wanga ka thil ton le mu te thom ka hriat te le mu manglama ka thil mu te ne na han khai khom khan khatianga ka ti rol thalaya piang thok le khatan na thut tor ngai na om lo khopana em mai kha thil dang pu tura om thein ka hrelo ram huain min se ti in ka soi pha ta nge nge a tun thleng in ka chona hian ram huai se na nu ma kala put pha ta renga ni hi